Itu na hian kain master mangin video edit dan mo kaning lo don ni detail don khop mai MB chu tam ngodang mase intan karon ti ve nge tian kain master hi Play Store ai download angamo kain master chuan ka phone hi amuang tu ko ni tian elong kha chui click top don ya aron lan chon ya vela ma slide zelanga start chuan create new akhan kan lut leang hi x tur ania chuan in status tur ani video pa ngai hei tu na mi chu status turang khani wangin 3.4 hi enela input hiam em ta hingan lutang a frame mani chuma chuan next lang do ne edis tian lo lang do na ni chuan in media hian background video emo hi mang chinang hei ta hian media hian lutanga chuan download ta indu khan select don ne chuan in select lenga chuan ta in back chuan emi hian sound a hranin anei ta music dang kan da du chuan emi hi tian emi hi lo hi hei i click anga chuan volume hei emi hi da tu ai chuan music audio song ai mang chuan ten select anga khu plus sign khu me tu ni ta ni chuan x back lenga chuan kan voice kha kan da don ni chuanin music kan select to kan voice kha kan select le don ni voice hi mo phone record chom sa khanin record ro afia du tu emi pohin voice lu thei thau khu record emi sign a hian mo hei me hian chuan record anga mase ka ti lawang audio songa kan lut lenga chuan nichin khanin ka voice tur pakhat chu record to 1 2 3 hei hi ni chuan ta hiam i record angang khanin leng lo to pon ni vui dam kanin hawa khu plus sign khu huam tak huan i click ang chuan x lenga khani mai hi mo second som pathum che ni wangin a toy tu ko ni chu chuang chuanin speed a hian ten video click lenga
tuai thlanga speed a hilam ding lama I tuai phei chuan amuang don chu mi second sam ni pathum second sam ni pro ni sari vel hian da chinanga chuan tik lenga ti don chinila dut pui vui tam kanin hawa ana acha don tuk chuan ai record hi kan record hi kalakat lon ei wang khanin kan kat chap don ani dut pui ti lai kha dut pui lai vel hi ta hian ida anga hey em second ni tiên yên don chu second za ko sen ko ti vel hin chuan record sa ei no khui metang a chuan hei hi trim and split ti ko click ang chuan achung ber mi hi veilam pangchong katna nia chuan an hoi lem alai mi khu dinglam pangchong katna chuan alai an hoi ber mi hi alai laklo katna achung veilam pang kan ka don wangin chung hi kan metang chuan kan tik lenga chuan hei hi tia itik zo nu ko han hei alari mai don lo chan chu I toy phei ngai a ringal turin chuan record sign hi click le wang a hei hetian retiam em tikhan dut pui vui tam kanin hawa vui tam kanin ti ta kuma kan kara mel man lo la ne ro chuan po then thei lo ko pa in nai kanum thung si hei hi sorry tuk lo lang hak ram tu dut pui vui tam kanin hawa thiên ngai thang mo ti ta kuma tuna hian a music ring ma ma ani chuan khu music khu select ang audio katar beautiful piano laugh khu tin metanga chuan heta hei sound sign am himo chuan daw nanga ta chilang chuan tik ngai thale chinang dut pui vui tam kanin hawa vui tam kanin ti ta kuma kan kara mel ma lo le ne ro chuan po then thei lo khopa in zom kan ni thung si ala ring hret ka tia chu chuan ka chu in du dan ni mai ngai thawla dut pui vui tam kanin hawa vui tam kanin ti ta kuma kan kara mel ma lo le ne ro chuan po then thei lo khopa in zom kan ni thung si in hau chang nei fo mai la nang nen ganin mangai da ti che thei tur khop poina ek ma hi alo lowa a chan chuma a ring hritem ka hrithiam ta nei noi lo du to kang chuan thu ziak da thu da dan kha tuna thu hi atira lang halin du chuan ti hian tin da halanga chuan anu dewa in dain du chuan hei ti pal tu ko tin tuing mo ko second khat ni thom second lina lan alang don ti hian in da chuan layara tek ti hian minute lina thumna hin da ang engro sorry tuk tuna khan voice atira tanga dot pui minute khat na bor vel hian dot pui ti tanga chuan layara hian text
chuan ta hian hei I WhatsApp mi kha ka copy to pani chu ta hian du le a type chok thei lawa ma se kan paste to pange heting ang star neu neu hi ran boy tlak ro kan clear ngem tian kan inglo zo ta kan okay ang hei athu hi inglo wangin hei bak yam thei mo sei tuk chuanin alang kim thei lawa chuan kan kat thenang ta hianin dinglama hi e paniom hi hmuam hi atex englo hei du than tu le tina te chuan helai I x bula in lemom hi ta hian text I afron ho kha alei theini chu ama se net kon lo wangin kan ti lo mayang tin hi kamang nasa Deutsch sense mono hi mang sa ne chuan text kan ing lo wang chuan hei double a book chaka hian keypad sign am hi mo ta hin du tanga kan kat then don en cha thong si enge sio e chan chu a frame hi azim wang ani mau video siam hi mo how tak fe la tu kon cha melo siam te anti ve mai ngam po hi ani thi ni mo ni te ka ti thin ma chuan ti khona lang ta ni mo a word thi chiar hara chuan chiar no mai du chuan background color active in enable ang chuan a full color ki omin du chuan in ta anga chuan okay ang chuan a taxi alolan tran na a style de windu chuan hei in animation a hian fade te pop te slice ku a text ku no mo slide slide down ti te hei all some de baring ka ria chuan hei china mi khan a speed ani hei noi mi hi dinglamai ti chuan muang chang in kalang tin tok ve lang tin tik le duat pui voitam kanin hawa voitam kanin ti ta khuma kan kara mel tikanin athuo ka da ze mai tu ni da lo pun pui chung lo mo ma se da dan kan mai chuan ka soi mai hei awat hi click lenga in animation chu aron lan tan khane overall animation chu alan chunga a dan tu hei pulse ko fountain ring te drifting skating rain te dam non a hian ka da thina chuan out animation chu atop alan topa dan tur mo tuna khan slide up in kan seleka slide down in kan inglo le chinang khan chinang duat pui voidam kanin hawa athu je kha alang har ta chu wang chuan a taxi veilama kan toy phei hretang changa tik liang
vui tâm kanin hawa vui tâm kanin ti tau khuma ti khan i a text lan chung hi rei lo tuka chuang chuan ding lama kan ti phei le nga ti phei kha chu to kang wa vui tâm kanin ti tau khuma kan kara mel ma lo le ne ro ti khan tlem thei a sei rat kan ti toi lem chuan layer hian kan ti lenga text sa chuan paste hemi hi in keyboard manager khanin a omin omlo ve thei bokamo hei phone a chom pangai lowa he mizo keyboard pangai chuanin a paste thei lowa vui tam hin ti da khuma ti kan ta to wangin kan katanga detail don tu kuringot tu antrum a sei khopang chuan voi kan kara mail ma lo lane ro chuan ta hian in zoom kan krito ro tikhan da zel mai tu ni kan ngai thachinang ka delete pal thei mail ma lo lane ro chuan po then thei lo khopa in zoom kan ni thung si mo a taxi click le nga chuan keypad saina keyboard saina kan ni thung si okay te thei ber pon da thei ni chuan in animation a fade oh sorry in animation a fade slide up kan mana wangin chuan en le china ma kan kara mel ma lo le ne ro chuan kan kara ti chung kha ati ma ati khan aron lang man lo taxi chuang chuanin hei veilama toy phei tik le nga vui tam kanin ti tau khuma kan kara mel ma lo le ne ro ala lang har ret chuan out animation a down tau khuma kan kara mel ma lo le ne ro chuan po then thei lo khopa in zoom kan ni thung si kan ti sei le ang chanju athu kha abo mal tu tlat in zoom kan ni thung si in hau chang nei ti khan ni mai chuan kan lo edit zo ta ni nang ma mingi je du chuan mo ta hian ai zak ti mek chuan ta hian iduna khai idanga ta ti hianin a top thleng hi toy phayang chanchu a top thlengin alang don tinan mai hemi china it toy chuan minute kwa a second kwa chunga lang don chuan top thlengin toy phayang chuan alang char char don ti na ani chu ai dot hemi hi nal dewa di chuan hian text mai tamle ta hian netin onang mo insan a hian athuziak ai afona hi nal deuh tam mai kichu keti man lawa chun ta se thei achung lama feyom chho hin moya media ti chakam ding lama me ten lutang chun hei frame rate and tani full HD
วันเทียมเลยจูกันติเลชินังเห็นบีฮิก็เทียมเราโอ้540ปีเฮียนตกเดียวจวนเดียวจวนโมเนตินอ่อนอติรินเนตินอ่อนตีนันเนี่ยกันลูดทะเลอังกันลูดทะเลชินังเน็ตออฟจุงินโอ้กันลูดทะเลอ่ะกันมาสเตอร์กูกันตีเขาเขาโปรเจกต์แต่เห็นกันวิดีโอที่ตาข้างกันลูดเลี้ยงโดนโซ่จวนเนี่ยตาขาดิกตา540เฮียนตกเดียวจวนให้มีเฮ้ให้มีมอมอันนี้เบรายเฮียนตาตัวจวน 2MB โดนอาสังเบรายดาดูจวนอควอลิตี้คาเฟ่โดนนี่จ้ะมาเซเอ็กซ์พอร์ตช่วงคาเร่โอ้อีกหาไปเท่าจนดูดาสังละจะ 2MB ตบเสียกันเดียวเฮ้แต่เฮียนเฟียได้ว่า FSD จะเฟียได้ว่าด่านะที่นั่นนี่จ้ะโอ้ยยมละแต่ยังกระดัง save as video จวน skip อ่ะกันสุดตาคูให้ไลดิ้งเรามีกันวิดีโอเด็ดกันนี่กันเพลย์ชินังวิดีโอซิสเต็มดวดปุยวุยตั้มกันอินฮาวะวุยตั้มกันอินตีตาคุมากันการามีนมาเราเล่นในรถจวนปอดเห็นเทโลขบะอินซุมกันในทุ่งสีอินหาวจ้างในโฟไม่ละน้องเล่นกันอินมังไงดัดติดเฉยตัวขบป่วยนะเองมาฮิฮัลโหลละวะอาจารย์จุโมกันอินมังไงนะฮิฮัลโหลจักเอ็มมาตินนี่